Aw Pakim chibai. Aw chibai. Umm hei zanin a inkawmna hun tha deuh mai kan han nei leh thei a, engpawh ni sela i ti tih hi a ngaihnawm ka ti viau mai a, viewer te pawn ngaihnawm an ti a, zanin lampang pawh hi a ngaihnawm leh viau tur a ngai ila, engpawh ni sela hmasain han thuma duh te i nei em? A nei lem lo ve. Umm anih chuanin kan kan thupuiah hian kan han lut rawi ang a, hei hi true story a ni a, thil tak tak a ni a, i hre chiang bawk. Amaherawhchu a veng hming te leh an hming te kha chu duh leh thup ta mai ila, ngaihzawng inṭawm avanga vuak hlum a tawh chungchang vela kha hmanhmawh miah loin a tir deuh hlek atangin chipchiar deuh hlekin min han hrilh dawn a mi? Eh, aw le ni e, eh, thil tlem chuan hun chu kal ve deuh hlek tawh a, nia veng hming leh hming te kha sawi ta lo mai la, veng pakhat ti tam mai langin a chhan chu a ngial ang an khan han sawi ta ila tehkhin nan eng emaw chhungte tana rilru lo nat deuh te umm pawh kha awm thei a nih vang khan kha khan hming leh veng kha chu ni sawi lang ta lo mai la pawi lem lo ang chu maw tawh rawh. Umm, aw le aw le, umm. Aw ni kan sawi ang e. A veng pakhata Aizawlah khuan ih kan tlangval ve lai khan tah khanin hmeichhe pakhat hi mipa pahnihin an ngaihzawn rawn a, chuan pakhat zawk kha chu nula khan a duh hle a ni hmangaih hle tih pawh kha kan hria a. Tichuan kan veng lampang hnai a nih vang khan kan hrechiang ve viauin ka inhria a. Tah khanin pakhat zawk kha chu a duh lem lo a, nula pawh khan kha pawh chu khawtlang chuan kan hre vek tho a. Tichuan marawh chu kha a duh loh zawk a pa khan an hming kan sawi tep a, kan sawi leh lo mai anga nia hming sawi lo ila kan ti zo chauh bawk sia. Tah khanin a duh zawk a kha hmeichhia a bialnu ve a ti mek chu hmeichhe nu nula chuan a bialpa ve lem lo a kha mipa pakhat a khanin a bial a bialnu ti ber kha mi kha a ngaizawngtu kha a ngei ta a remruana tha lo deuh mai kha a rilru a lo lang ta a tih bo kha dah that kha a duh ta tlat mai a tlangval pakhat chuanin Tah chuanin dawt hmuhlum takin sipai hnenah Assam Rifle hnenah khan em volunteer a nia tiin a hek ta tlat mai a. Mnf kha a ni lo hrim hrim a maw? Marawh chu ih mnf kha ni lo hrim hrim in ka hria chu chu ka mi hriat ve pawh a nia. Tah khan tlangval lam tlem a sapan lam lek lek minung minung chang tha ve tak mai mi huat tur pawh sawi lo mi tawng tam lem lo a nia a hek a pa chu. Khatia volunteer tih si kha chuan sipai te khan lawm khawp mai a an man ta an la ta daih mai a. Tichuan ih ih a bialnu kha a chang dawn lo a tih vang khan a rilru kha tha lo khawp mai a. Mahse sipai te pawh khanin khatia thah kher leh engemaw kha chuan tum lo ang an dawpna velah khan an vaw nasa ta mai a, kha tlangval pa ah khan vaw nasa ta mai a. Marawh chu engmah inpuan tur kha a neih bawk si lo avang khan a inpuan hma lo kha chuan an vaw pawp pawp mai volunteer a ni chutiang khatiang tih te khan an han ti thin a sipai ho khanin an sawi leh danah chuan a nih loh thu leh volunteer a nih loh thu kha a sawi a mahse an tum bik pawn an vaw hlum ta der mai tih nan a thi ta daih mai ni chu. Chuan a thi ta daih mai a, a khawngaih thlak khawp mai a, khawtlang tih tih pawh kha a tling reng a, tin a hektu kha mi fel tak pawh a ni lo a, sasat thin kan ti ang e, a hming ka sawi chuan a sasat thin a ni bazar ah te pawh, tin khatiang sasat thin te thisen chhuah thin a, bawng talh bawk tianga talh thin te pawh hi tlemin an thisen te pawh a lo lum te pawh a nia tual thah te pawh hi an lo hreh lem lo e tih te hi sawi thin mai mai a ni a, tah pawh chuan an vaw hlum ta daih mai si a, nula chuan a tuar em em mai a, a tap a tap mai a, tichuan khang kha a ni ta mai a, an vaw hlum ta a, ngaihzawng avanga khatia hek avanga an hmeichhia kha ka nei thei dah lo maw tih khanin dah bo kha duh mahse hmeichhia khan a duh lo hrim hrim mai a, ngaizawng lo hrim hrim mai a, tin kha mi sesa thin a pa pawh kha mi tha lo a nih avang leh khawtlang pawn an hre zel te pawh tang tang tawh kha ania, kei pawn ka hre vek mai a. Chu chu a tan hrin tih pawh ka hria. Kan hre kan hre deuh vek ang Aizawl chuan khu kan veng bul velah khuan an awm a, A ruh lang rawt rawt a han sawi kha ni a mawi lem lo a ni mai thil kal tawh tawh pawh ni mahse tikhan a hnuah chuan a mak thil ve mak ve deuh mai chu khitah khan ih khalai kha chu a tawp deuh der chu a ni mai a khatia volunteer tia he khan an man an vawhlum ta si kha. Marawh chu khatah khan thil la awm ve chu behbawm la awm a behbawmah chuan mak ve deuh mai chu Upa hian an lo sawi thin a, tak tak a ni leh ni lo chu ka hre lem lo va, mi thinchhe deuh te hi an thla hi a rawn inlar ngai reng reng a lo, mi zaidam deuh hi an inlar duh an tih hi thin hi chu kan naupan lai tang hian ka mi sawi hi ka hre thin a, tak tak a ni leh ni lo chu ka hre lo a, mi sawi mai mai ka hriat ve mai mai kha nia, a finfiahna pawh ka nei chuang lem lo a, an sawi kha tak tak a ni deuh maw ni chaw tih ngaihdan ka nei tak na chu hian an riak ve teuh mai a, in khang kha tun hma deuh kha chuanin in hi khat khat hian kan riak kan inriahpui thin kha a ni a, tichuan ih mak deuh mai chu ih tum hnih kha mi thi ta kha a inlar an kawt tah khan ih inchhungah choka lam leh inpui lam kha an in kha a hran ve deuh a, a inhlat lem lo in kal pawh theih mai kha a ni tho rual khan pawnah khan kha mi sipai in an vuak hlum kha a ding a, an thianpa pawh hming ka sawi lo mai anga a hmutu pawh khan a hlau deuh lo a, a khatiang a hring a hran a, a hmel ngai ang ang leh thawmhnaw nghak ang ang khan a hmu ta si kha. A lo huaisen vak bik lo a ni awm e, an thianpa kha tah khan a hlau tlat a, a thau ah te khan a man a, inchhunga a thiante thu dang unau hmel hai an tih ang hun vel hi ni awm tak a nia, kei chuan ka hmu ve lo a mahse helaia a tlang than danah kha chuan a nia a thiante kha a ko lo kal teh u lo kal teh u a ti a lo chhuak vat teh u a ti a ko a a chhan chu kha mi an vuak hlum a pa kha hmu ve se duh amah mai khan a en reng ngam lem lo a mahse a rawn chhuah khanin a bo a boral leh ta daih si khawiah maw engmaw i hmu a an tia a awm tawh lo e a ti mai a tikhan ih a chin chhuak pawh kha chuan thil khan sawi ta chuang lo a, a hnuah pawh khan a rawn in lar a, tlaiah bawk khan a hmu leh thian te a, mi dang dang khan an hmu tih na ni lovin a hmu tu ngai khan vawi hnih tum hnih a hmu a maw? Khatah khanin a ko leh pawh kha mi dang kha mahse a awm lo zel a, a mak an ti khang lai kha chuan an sawi thang ve hat hat a hun lai kha chuanin kei pawh hian ka chiang a, tah khanin Thil mak deuh mai leh pakhat chu mi zaidam deuh kha a ni reuh sia, mi huat chu sawi ngai lo kha a ni sia, mi tawng tam lo kha a ni bawk sia, Sam Rifle in mi vuak hlum kha. Tikhan ih hei tun hma deuh kha chuan Aizawl ah pawh ni se thingphel ni lo road dak chhuat hmang hi an tam ve em em mai a, sum leh pai te harsa Thleng lai khan an ni kha an choka lam kha rua chik parh kha phah kha a nia. Tikhanin ih choka lamah te khan an mu bawk a, tichuan ih zing an han thawh hian an tih lai thawm an hre miah chuang lo. Dap chhuat te khan mutna bak deuhah te khan a lo inkau a tin tih lui ang hian ih a lo awng a tin khan ih dap vel kha a lo awm thin a, mak an ti em em mai a, an hlau ang reng khawp mai a. A chang chuan ih bungbel banga an rem ih a hei ih tun hma deuh te chuan choka ah hianin tunlai ang a ni lo va, ih mau ten phel a bel dahna bel khupna thleng te hi kan khup mai thin kha a nia, khatiang khan tunlai khan kan changkang khang te pawh kha zing an thawh khan a mihring lampang tibuai chuang si lo khan rikrap chuang lem si lo khan tikhan bel te kha thleng te kha chhuatah khan a lo awm khawm dul mai a tih luih ang si khan khang khan hlau ta deuh hlek a ruk tak khan marawh chu chhungte hriat kha an hlau ve deuh bawk sia mithi chhungte hriat kha an hlau ve bawk sia an inhrilh duh deuh seuh seuh a tichuan tlem tlem khan an ral bang tial ral bang tial tial a an hlau ve deuh te pawh a ni awm e an ral bang ta hlawm a riak pawh an riak ngam ta vak lo a marawh chu khatianga mak taka maw che leh eng emaw inrikratna pakhat mah chu awm lo bungbel dah an tah that em em te leh chhuata an mutna bul sir ami an belh loh lai te kha a lo in Tian a lo inhlim thin a i dap kha maw? Khang te kha a nia chu chu thenkhat chuan an tia i hei mi an thih reng reng hian hei Hamlet a chungchangah pawh khan i Hamlet an a fiah kha pa thi kha hei chuan phuba la tur te a rawn tir a tichuanin a hlau miah lo Hamlet a khan thil engkim kha a hrilh a a pa khan Khatiang deuh khan Eng emaw sawi duh chu a nei a nih an ring a mi chuan titi mai mai Zeldin thu ah chuan a chhan chu mithi ten hmuh hian i sawi tur an nei lo chuan mihring te hnenah hian an inlar mai mai ngai lo va, mahse sawi duh eng emaw sawi mai emaw thu chah duh emaw an lo nei chuan i an rawn inlar thin a, amaherawh chu rawn inlar mahse i mi kiangah sawi dawn ta se teh thin nan a lo dawi viau a, a lo hlauh viau chuan kha kha an sawi ngai lo va, a sawi thei bawk lo va. Chuvang chuanin eh an huaisen chuan an lo sawi thin a, thu an cha eng emaw tih hmaih mithi khan an lo neih chuan maw chutin khatah chutah ka dah a chutiang kha tiang emaw an lo tih a sawi tur an neih khan an huaisen ve loh chuan ih an sawi ngai lo an tia. Khang te kha mi zel din dahna hun lai kha chuan sawi kha a tam khawp mai a, mahse kan va hre lo sawi duh nei nge nei lo. A pawnga tak hian mithi te hi mihring te hnenah an sawi duh nei lem lo chuan an inlar ngai lo te an tia. A awih awm ve viau pawn kan ring a, tin Hamlet-a chungchangah pawh khanin a pa thih danah khan a pa miin a bengah tur a thun a thi a, tichuan ih a pa kha inlar inlar a tichuan a thianpa in a hrilh a, a va fiah ta a, ih chuan ih i hrilh tlak dawn hle mai a a tia a pa thlarau kha hlau miah lo khanin a zui a pa khan engkim a thih dan zawng zawng a hrilh ta ang khan khatiang khan ham leh tang deuh khan huaisen ta ang se chu kha pawh khaw engmaw tak chu sawi tur a nei anga tih te chu an sawi ve nih chu. Umm khalaiah khanin aw an sawi duh a rilru nat thlak dawn hle in ka hria khatia ngaihzawng a duh miah loin a volunteer anga report a an vuak hlum tak chu a than a thlak dawnin ka hria. Khatia a rawn inlar a thianpa, a thian kawm ngeih tak ni turah te pawh han ngai ila. Aw, a thian bul tak tak tuna a inlar a kha. Ba la tur te pawn a duh ni te pawn kan hria maw keima ngaihdan a nih chu. Aw, aw. Lai chu a thianpa khan lo hlau lo sela, lo bia sela aw han tihna chen kan nei a tin a hek tu pa chu a huat thla la awm hle mai a kan ti ni chu khalai. Huat thla la awm e a, A, mipui pawh kha thinrim lo an awm lo a, engtin nge kut khan thlak ta nge ta lo ka hre lo a, khang kha chu a tu pawh kha thinrim lo an awm lo a nia, tin kha mi hektu pawh kha a hming han sawi mai chu ka chak ang reng a, mahse kan sawi lo ang ka ti tawh lo sia, tin a veng hming a hming a veng hming chu kan sawi hram ang e rangva mual a nia maw? Ih nia kei pawh ka thin a rem a, mit pawh thinrim lo an awm lo a, tin dawt muhlum tawp mai ngaihzawng duh vanga thawnthu te pawh a ang ang reng tiraw, phuah chawp pawh ang tiraw. Khati a tak ngei sia Sam Rifle hian MNF an tih kha an han vua a nat dan tur chuan vaw hlum thak mai ni vuak hlum te chu a rap thlak a kah hlum te chu ni se sah hlum te thu deng leh a sawi sak hlum kha an tawk sia khati khan a bialnu lah kha tuar em em a tin kha pawh kha Ih an sawi zel danah chuan khang lai kha chuan an induh tawn em a, inneih te pawh kha an tum hnai tawh te kha an ti leh zel a maw? Mahse thih tak si chuan inneih ngaihna kha awm ta bawk si lo a, thinrim lo an awm lo reng reng, mi reng reng an lainat lutuk tlat mai. Ha, tunlaiah te pawh mi pawisawi lo kha mahni pawh ih An inthat a, khatiang te pawh kha a nia, lo chhuak leh mahse an vengah an awm kha an thal tawh lo tih te pawh kha kha kan lo en ve utip lamah te leh chi hrang hrang khan an lo ti a, khang te pawh ka zuk ngaihtuah chuan naupang te ina an rin lo ber ina pitar hrawk an zai te kha a thinrim thlak a, khatiang deuh khan ka chan a tuna mi te pawh chu ih tual a that a, a bialnu duh vanga chan loh hlau vanga iksitna kha chu A rap thlak ka ti ve khawp mai kei pawn maw? Umm, a rap thlak khawp mai khalaia kha thin te pawh rim ut ut thei mai dawn alawm le. Engpawh ni sela, khalaia khan sawi belh tur awm tawh lo chuanin thupui dangah han pakai ila thain kan hria. Engpawh ni sela, zawhna hranpa rawn siam loh hianin nangmahna i hun tawn i duh lai lai kha i rawn sawi chho turah te pawh han ngai ila. Tin, i that lai hian i chak tha a, arm wrestling ah pawh kuai bet tu che pakhat mai tawng lo nia khuar in riahna ah din thar veng in awm lai te pawh khanin khatiang kha ania saza puitling pahnih te kha in pu luah thin kha ania tin ah bui lian pui kah chungchang te pawh ka lo ral hriat a khalaiah khanin tin a thlahrang lampang te pawh han ni sela nangma dai hriat tawn hriat velah kha zawhna hranpa rawn siam lovin I duh lai lai kha rawn sawi mai la tiraw? Aw ni e, mi rawn aw ni e, mi rawn tia a hre ber ang hi ka anga ka hre ber lem lo a, ka chak bawk lem lo a, mara chu a mi te hian a kiangah te pawh hianin a Ka nih bak te pawn an lo sawi thin a nih ka ring deuh mai mai a, an lo fuih percent te pawh ti ta ila mahni chanchin te ka taka ka tawn ngei ni bawk si kha a nia mahse tunlaiah chuan sawi leh sawi tawh hnu hi ni a i thenkhat hi chuanin a an tawn ve loh avang khanin a ka awi chuti kha ti tih an chapo hi kan ang awl bawk sia a ka chapo te pawh tin tuna ka thusawi tur hi Ka belh leh paih nei miah lovin ka sawi thin a, amaherawh chu ka tawng hi duh aiin tlemin i a kan luh tilh deuh hian ka speed hi lo rang deuh thin erawh hi chu a pawi deuh te chu ka ti a, ka ti kha a ni ta, ka speed hi a rang ve a then a then phei chuanin ka pu chu bawrhsai beng hmuh ngun awm mang e aw haw tih min ti maw ka haw lo va, a dik a huat tur awm lo va, kan nihna dik tak a nia nia. Tawng muang mi an awm a, tawng rang mi kan awm a, zaidam mi an awm a, thinchhe mi an awm a, uikawm deuh nang thil phal mi kha an awm a kha chu kan hre vek tho a. Mahse, tlema kan sawi hmanhmawh deuh hianin ka sawi muan deuh lah hian ah hei ka lo thlir a, mi chanchin te YouTube te hma lama ka lo thlir ve hianin tawng muang te chu la chu ka ngaihthlak a hreawm An tia han sawi dang dang deuh deuh le tawng thei awm ve khawp mai chutiang kha chu an lo ti bawk si a min kawm te pawh hian a dik takah chuanin i thil a taka ka tawn ngei pakhat mah dawt tel lo vek a nia dawt hi ka sawi lo hrim hrim ta kan nu nen hian kum sawmnga vel kan la innei lo deuh a i lai hian min ka awi lo pawh ti se kan nu hi la dam ngei tunah hian kan la dam dun a dawt muhlum leh thil phuah chawp pawh mobile emaw paih hi ka ti ngai lem lo. Keimah chu ka mi zia hrim hrim chu tlema i hah thin chhe ve lam deuh chi zaidam tak ka ni lo a, kan nu hi ka sawi tawh mi zaidam tak a nia, a thin chhe deuh mi leh zaidam mi kan lo innei a, kei ka tawng tam deuh ka tawng duh deuh a kan nu tawng tlem a nia, min in kawp fu lawm te khawpa lawm te pawh hi min ti tawng duh ve ve ni ta ula maw, tawng tlem ve ve ni ta ula maw, a ngaihna awm lo ang te pawh an tia ni e a ni khawp mai te pawh ka tiin ka chhang mai mai thin a. Chuvangin tuna ka thil sawi tur lai sakah vel kha a ngaihnawm tur i mipui tana han ngaihthlak tlak pakhat mah a awm lem lo va, i kan rawn hriat te a tam lo a, tlem em em mai a, amaherawh chu min rawn zawh takah chuan kan sawi nga tih hian phawt i pakhatnaah chuanin tum khat chu tum khat chu saw lai chuan sawlai lawkah pialmual an tih sawnin vau par awm hun lai khan a nia, sachang turin ka chhuak vak ve ka ti a, tichuan mi pawla tlak deuh hma khan mi pawla sang deuh ang reng lai khan ka piah ralah sawn ka piah ralah khan lian deuh mai chaza an ni tih kha chu ka va ring thiam thei tho a, kah dawn chuan a kap lui a hla lutuk bawk si a, ka en reng mai a, ka channa kha a khan ka ti khawp mai, ka channa pawh khan sa chu lo chhuak khawp a rinna kha ka nei a, mahse vahrit pahnih hi an lo kal a, tah chuan an liam thla leh mai a, duhtawk a kap thei ka nia, mahse vahrit chang ka nih loh vang khan vahrit te chu kher hlo deuh a, nak khan a rawn ri kal bo ta daih mai a. Chuan ka thlir thin a, tichuan thil tla lek lek thil thli tla lek lek hian ka thlir a, ka it let tuk a, an tla hma se ngam ang reng bawk sia, va kal dawn chuan ka va kal chuan a hla ve deuh bawk sia, tin ka thawmah khan ka ti tlan ang tih te kha ka ngaihtuah a, tichuanin ih keimah chuan engmah chang chhuak lo chuan ka haw san ta, a tukah ka kal leh a, ka channa bawk kha khan tawh ang, Rala nimina ka hmuhna kha chu a rawn phei ve tawh ang. A khan em a hei sahnu tam si tih rilru puin tah khan ka thu leh ta ngat mai a. Tah chuan ka thu leh kha ka van duai nge ni ka pawh ka hre lo a. Nimin anga ka hmuhna khan a chhuak tawh kher bik lo ang, a rawn insawn ve tawh ang, ka phuar tawh sia tih rilru pu khan ka chan angai kha vau par kha tam bawkah khan hemi Mau kar deuh awi pang tanah hian ka thu a, awi pang deuh mai hi nia ka thut na lai kha a ti khan a hun ngai ang bawk khan nimina ka hmuhna ang bawk khanin vawiina ka kal lehna khan an tla dun e pahnih an nia chu chu aw ka vawn a tak na tinge maw ka va kal loh nimina ka hmu tawh sia tih kha ka rilru khan zawhna kha a rawn awm a ka ui lutuk kha an tla rei se ka en ka en a a Ka chahna pawh hian a dang pawn awm tho saw cho san awm lo ang, an rawn kal ve ang chu tih rilru pu khan ka thu ta zel a. Tichuan ka thu kha ah mahse engmah tawng lo bawk chuanin ih hlawhchham chuan ka haw leh ta ni hnih chu ka hlawhchham leh ta phawt mai a, a tuk thumna khan ka kal leh ta tichuan ka va kal tawh dawn a ni ih ka ka kal va kal anga an lo chhuak leh em ang tih rilru pu khan Hlauthawng chung chung khan i an chhuak zawn tawh lo nga tih rilru pu khan mahse i vawiin chhuah zawn tawh avang khan ka va kal teng ka tia saza kha nupa nih khan ka ngai a, a chhan chu a inlen hleih ve deuh hlek avang khan a lian zawk kha pa nia a te zawk kha a nu ni tur khan ka hisap a, ka rin dan khan sazu nupa ka ti mai a. Chuan a tukah chuan ka kal leh a, vawi thum ka kalnaah chuan khami ka hmuhnaah khan ka lut ta a, hma deuh khan ka kal a, an chhuah tlai lo vang khan ka thawm kha an hriat ka hlau sia, ka thu a ti khan hnahthap kungah khan ka thu a, ka silai kha ulh bun pangai a ni lo, UT siam chawp mai mai kha a nia, chuan zen hi hei sakahna tawk ah hian kan thun ve mai bur thin khat bum hi ka thun thin a, a mua pawh suan ka hmang lo a, chhan chu UT silai a nia, thir hi ka tan hmawk a, tichuan thir hi pahnih te emaw pakhat te emaw hi ka thun ta, suan hi ka thun ve ngai lo, UPC lah chuan kan thun dan tlangpui kha a ni mai a, tichuan kan thu vang vang a, tichuan a hun ngai ang ai tlai deuh si ah khan a reh vang vang a, thawm kha a rawn chhuak ta si lo kha ka ti sual dawn emaw ni aw tih ngaihtuahna chu ka rilru chuan a lo lut a, a hma ka hmuh khan tun ang velah khan an chhuak tawh sia, Vawiin chu a vawi thumna chu ram dang an ta dei maw ni le tih rilru te pawh chu ka nei tho la khan. Mahse tikhan i ka kal khan a hnu hma te kha kan en kual a kan en khan ka va rah lutuk chuan a tha dawn lo tih kha ka hre tho a, thingkungah ka lawn vat a, tah pawh chuanin phuar vak lo khan ka thu a tikhan sang vak lem lo ah khan tia han ding ta ila chu Kei mihring hi kan tawng phak dawn si lo a, tiangah khan ka thu a, tichuan a rawn ri deuh rek rek a, a rawn chhing deuh sial sial a, tichuan saza kha a rawn kal phei ta a ka lam pan khan. Mahse a rawn kal phei ta pahnih an nia, mahse an lo khawh fing khawp mai ramsa hi, ka ti ka chik ka ti ka thil chik mi ka nia, tah khan ka va daina zeuh kha a rawn thleng kha An fing khawp mai ka rin emaw ka hnu hma ka hmuh khan a let leh pawr pawr a, let leh pawr pawr pahnih khan in zui phei a, tichuanin thlang lamah khan a tlan tha dawn tih kha ka hria a, kal phei a chak deuh khan ka hnuai rawn kal lai tak kha chuan ka a rem lo hrim hrim lutuk a, chhuk a tiang maw tih kha ngai vang khan inrin hman pawh ni lo, a rawn kal phei deuh zawt zawt kha tikhan a let leh pawr pawr kha khami a tlan thla tur thlang lama tlan thlak tum khat lai tak kha khalai tak khan kan tin kha Kan kap ta dur mai a, kan kap dur kha a ri thla deuh rum rum a, chu chuan khua kha ih a thim zui deuh ti tih mai a, a la thim fel lutuk chu ni chuang lo va, a awih em avang khan ah ka silai pawh kha ka kan en a, siam chawp na nana UT silai na na zan chu tikhan ka lo thun tam sia, ka kah zawng pawh khan min nghawr nasa ang reng khawp mai a, tichuan a zak dawh veleh hian ka kap a, tlan thla tur kha ka ngai ngam lo va, ka ui kah a nia tin ka kap fuh ngei pawh khan ka hria a, a mit ming rang danah khan ka ṭhelh lo tih kha chu ka hre thei mai a, tichuanin ka silai kan en kha a lungawi lo thlak khawp mai a, lo hliam ta se savawm te lo ni ta ang se kha ka che chhe hle dawn a ni, ka lo thun tam deuh hlek a zen kha, tian ka silai kha a rawn dawk phei ta dawr mai a, ka mit lampanga khawh thei kha chuan ih awm lo a, chan chu ka silai kha ka uluk avang khan helai a mei zang lamah khan hmun hniah khan ball tu khan ka kilh a, pawhfuan a tawn mai mai chu ni ta se kha ka hliam na thei viau ang, mahse rinawm tet tawt bawk a, ka lo thun tam si kha han kap leh dawnin zen pawh thun leh dawn mai langin ka ngaihna awm tawh lo siam that phawt lo chuan hetah a va chhu pel ta tuk a, viral kha hnung lamah khan a rawn dawk phei Fit chan ve vel khan a rawn dawk phei tihna a nih chu maw? Kha kha a ni ta. Eng pawh ni se ka tia ih ka en chuang lo a, a khaw awih pang ang reng bawk sia, a ri thla rum rum a, a thih chu ka ring a, ih laiah kawngpuiah ka chho anga tute emaw ka hmuh takin tih rilru pu khan ka chho ta vat hmanhmawh deuh khan helaiah khan motor kawng ngo parawtah khan ka chhuak chho kha scooter pakhat kha a lo tlan phei a, Chu chu ka hmelhriat pa kha a nih khan ka hria, ka ko tuar tuar a, kha kha nih chuan ka pun anga kan chan dun mai ang tih rilru pu khan ka ko a, chuan scooter te pawh chu light chu a chhit lo chuan a thim tawh a, mahse a ka ko kha a lo hre si lo va, tichuan a tlan tlang sia, tichuan kei pawh chu ih ke khan ka hawng ta, a hla chhe lutuk lo bawk a, chuan ka hawng a, tin pasal tha pakhat ih kan thianpa kha an inah zanah ka han kal a, ka pun mai teng tung e, ka pun ang aw ka tia eh ramvachal Hranglui keini ai upa daih mai kha an inah ka han kal a, ka pun dawn a ka han kal a, ah ka sawi vel a ka thil tih vel te pawh a. A thi ngei chauh ka ring ang reng khawp mai a ka ti a. Ani chuan a va lo awm ve aw, a lo thi ngei tur a ngai la zingah ka rawn sawm ang che nga a ti a keini kha kan awmna lamah khan min rawn sawm ka ngai a. Tichuan ka sakahna lam pang hnaihah khan keini kha kan awm avang khan zingah khan a rawn kal a, a kei kha chutianga phur em em leh khatianga za chung tura khan min lo ngai ning pasal tha pa khanin khatiang chu sa te kan lo kap ve nual tawh avang khan Khatiang a helh hawlh a, khatiang a han tih kha ka nei lem lo, ka sapui chet ve deuh te pawh a ti niin ka hria. Aw, Pu Kima chu ka rin aiin i va lo la va vuai cha ve, i phur viau ang a tihna ka lai, i va za vak lo ve, engati nge a thi ring lo mi a ti a, ring e rin te chu ka ti a, a ni dangih danah kha chuan a lawm lutuk a, lo za deuh chung tur te leh lo nui deuh vel tur te khan min lo ngai ni khan ka hria a sawi danah khan Ka rin ai khan i phur lo riau a, a thi ring lo nge tia a ring ka tia kan kal a, khatianga a lo phur a, naupang chhia kan nei tawh lo vang khan lo za chung tura khan min lo ngai deuh kha lo nia maw? Kan kal dun ta a, mahse ka kalna i va kal kum ka reng reng ve che kan kal kan kal a, mau te tak te thei ding thulh mai a, awi panga kan phei kan phei mai a, tichuan a heng tiang tiang engtin nge nang hi i kawl hrawng reuh khawp a. Engtin emaw helai te kalna chuan i hriat le a ti a, min zawt a kal pah khan a ka hria pawh a nei bik lo va, sa ka chang a, helai ralah sawn ka awm a mahse vawi hnih ngawt mai an tlak a hmu a, ka va pan chilh ta alawm mawle ka tia kal pawh kha har a, mau te tak te a ding thulh mai sia, kan lut awih pang lai tak kham pang deuh ah kha ka kahna hmun kha a ni sia. Tichuan kan kal dun a, ani kha patling bawk a pasal tha nia keini chu pasal tha kan ni ve lem lo a, ram vachal kan nia, kan kal hma daih atanga tun hma atanga lo kal thin satam hun lai zawng zawng a sa lo kap deuh kha an ni bawk a, tichuan keini ai upa daih kha an ni bawk a, tichuan kan kal a khawi lai ngei awm dan i han lawn teh thingkungah han awm chhin teh khawi lai nge i kah dan han zir teh a tia ka thutna ngai hian ka thu a, tan a rawn kal phei a, a leh det lai kal tha tur hi ih ka kap a ka ti ka chhuk leh e lo kal rawh a ni chuan a tia khami ka kah khan a ri thla rum rum kha ih keimah pawh kha ka atna kha chu a kham pang deuh em avang khan ka haw chho anga tute emaw ka pun tur an awm zak a tia ka thaw chho kha a ni ka lo zuk finfiah lo hrim hrim mai kha ka thiam lem lo bawk a ka finfiah lo mahni sakah pawh kha ni se ka thiam lo hul hual a chuan i laia a tlan thlakna khanin i a awih deuh zeuh kha a ri thla rum rum ka ti kha a ri thla rum rum kha a tlu thla kha a lo ni tur a nia saza kha ti khanin i a thlangah khan i ban phak loh deuh hian a zangthal zawng khan a lo awm hual mai a ka sazakah kha maw. Tah khanin an khawi e, a lawm khawp mai a, phur khawp mai a, lo kal teh, lo kal teh, lo kal teh, pukin lo kal teh a tia min tur a, lo kal teh, lo kal teh a tia hmanhmawh, han khawi teh, han khawi teh a tia, ih khami a tla thla rum rum kha a let thla kha ih thingtuai khan a lo dang a, ih kha kha a zang thal zawng tak khan a lo thih hnan kha a nia, lo kal teh, lo kal teh a tia a khatia min ti nasa kha chu A ih zan tlai thim thet thet dawn a thim hma deuh ka kah ni si kha a lo la a taksa kha a lo la lum vut vut mai a maw? Kha kha mak a ti em em mai a, keipawn mak ka ti tho a ti hian a ti a, a hnuk a va chat har a van tuar chhel em em ve mawle he sa chu le a tun nitin lawk khan kan thlen hma khan a hnuk a chat fel a nih dawn hi nizan thim dawna i kah tunah lum a hun tawh lo vawh ngiai hun tawh bawk sia a la lum kha tia ka kan khawih kha ih khami a zak dawh vel kha a lo la lum ther ther a maw kha kha ni kan la ta a tichuan tive kan tiang aw kan tia ni patling na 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 chu palung fing chu nghawngkawl kha a lo keng ru a kei chuan hnam a maw kha tiang engmaw rawk sai kha kenna chang reng reng kha ka hre lo man keng rawh min ti bawk si lo a silai kha A pukim eng pawh ni se pahnih kan ken chuan a tul lo vu. Lo hliamin lo thi lo deuh pawh ni se pakhat hi tawk lo ami? Pakhat hi keng mai langin a thang a ti a ni e ka ti ve mai a. Tichuan silai pakhat deuh khan ke ken lo tak kha chuan hliamin emaw i lo awm se man thei si lo kah ve ngei kha ngaih dawn emaw silai pakhat kan keng a. Khatia a lo thal hual ta mai si kha chu i kan han i chan a, a laiah khan bung deuh phuk mai ang a tia ap kan han bung a, kawchhung zawng zawng te kha a chek te kha ipte pui lianah hianin kan dah khawm vek a, tichuanin i kha kha min ah tir ka ah tur kha a ni ta a, ani patling zawk kei ai palian zawk kha a ni bawk sia, an inhngawng kal lo keng bawk sia. Chuan vawikhat a zawh kha lak zawh kha a tia, E khai kan zo lo vang em em a, Hetiang sazap lian pui leh nghal sia rit dawn se lian em em mai bawk sia. A ka rawh i vawi hnih tal i kal ang a ka ti ka huphurh a, a awih bawk sia kawng a chhe bawk sia mau hmun a nia mau kha haw kawngah sahpa kha a ngai dawn bawk sia ka ti a, ah eng pawh ni se han tum chhin ila kan theih ngang loh chuanin duh leh kan vawi hnih mai dawn a nia a ti a, kei ai upa zawk na nana kei thalai zawk deuh kha ka la nih bawk avang khan a ni maina cho chuan ka tia ih ka rilru chuanin a va ti mak chu ka ti deuh a ka huphurh ngang mai a, kei chuan hnam ken nachang ka lo hre lo nghawngkawl pawh ken nachang ka lo hre lo a keng rawh min ti bawk si lo a, ani chuan nghawngkawl lo lo ken avang khan nghawngkawl keima phur ve na tur kha mau kha min han hlai sak a ni patling zawk na nana chuan nang lah kha a te siah chhip lai tur hi a te chhin chen chiah ka huphur khawp mai a, a hlai si lo zung te tiat vek khan a ni bawk sia tikhan kan bung hmawk a, a kaw chhung zawng zawng kha min ken tir a, silai min ken tir bawk a, ani kha patling zawk bawk a, a rit lam kha a phur a nghawngkawl khan kan han kal a, tichuan ih a hnung lamah khan kei khan hnang khan ih ka phur a, a mawng lam kha ka phur a, a lu lam a phur a, lian lam zawk kha a phur a, tichuan kan han kal a, kan pai chan chan nghal mai a, e khaih a a ti theih lo ang a, vawi khatah chuan la lo mai ang ka la ti tal a, ah chuti tur em mawni leng erawh han ti chhin phawt hrim hrim teh. A tia tikhan ka tlawm la ve bawk sia, a a mang e aw ka ti parin lo chuan ka lung awi vak lo a, ka huphurh a rit ka ti lutuk a, ani pawh kha pai chan chan a kan han kal a, tin chu bakah chuan a kaw chhung zawng zawng kha min ah tir avang khanin hnung lamah khan phurhna tur a awm tawh chuang si lo, empai kan keng bawk si lo a, hnung lamah khan Ka sak phur kha bung lam kha kan bung hmawk a nih ber khan kan bung hmawk kan inphur sem a nih ber mai a maw? Tah khanin i ka ipte pui a kha hma lamah khan dah loh chuan dahna tur kha awm tawh si lo va, nang kha min hlai sak kha te bawk sia, chhip hi an na em em mai a te bawk sia, hnam te lo keng ila ka ti ka rilru khan tah khan ka pen zawng khan ding lam ka pen khan a dup lul lur a ipte pui khan a khat deuh vek sia seza check leh a kaw chhung vel kha chu Ka dinglam ka pen a, ka velum ka pen a, a dup dul dul mai a, ka pen hlei thei lo mahse kan han che zawi te te khan kan kal bek bek a, kan kal bek bek a, a chang chuan a pai khawt khawt a, a ki kha a tha bawk sia ih a lo bat a mau vel khan ani kha patling ka tia tikhan a tir khan lo sat sa nachang pawh kan hre lo, sa kha lak loh hrih a, han sa kuk mai awm kha nia ani khan a rawt bawk si lo va, tichuan an sat pa ni kal pah khan ka insilai te ka keng a ni kha chuan a rit lam pawh mahse a kut ruak deuh khan mahse ani kha patling zawk a hma hruai a sat zel a sat zel a a ki khan a lo bat a a tlu leh dawn thin a ka nuih te chu za ang reng khawp mai a kan kal ta kham pang deuh hian kan kal a vawi khat a lak tih reng reng mai ka chiah a ka rilru chu a dam van lo a a thlah thlak ka ti lutuk a vawi hnih khan nuam deuhin kal ila hlim deuhin zangkhain kan kal tur ania ka ti rilru mahse a patling zawkin a khatia ti na nana kha chu a naupang zawkin a han hnial kha ka hre se mi kei ai upa zawk daih ni se ka tia a tawp a tawp chuanin ih kan lawn liam ta ngopa rawt ah khan kan chhuak thul a mahse khatia ih langsar deuh a tih kha kan ngam bik lem lo avang khanin ih sorkar te khan a lo khap tan ve tawh deuh bawk avang khan tikhan kan ani khan ih scoot ih scooter Bajaj tawng deuh mai hi a nei a kal bum bum mai nia tichuan thilret puan te kha a lo keng sa vek a ani kha patling nge nge kha chu ka lo tluk lo a tichuanin ka va chhiar anga pukin eng pawh ni se lo sat ta che ka chem hian a tia chempui kha a rawn chhe chhuak a Tichuan chempui chu ka nei ve tho a, E khai, i chempui a te reuh em ai, saza hi a lian sia upa tawh dawn a, nupa maw ka tih kha nupa an lo ni lo a, rala ka hmuh khan a pa ka tih zawk kha a pui kha nia, a no hruai ka tih zawk, a nu ka tih zawk kha no hruai tawh si, lian deuh khan a lu la hruai kha lo nia maw? Tah khanin kha kha ka lo ring sual a, nupa ka te nupa a no hruai kha tui tawh si kha lo nia tikhan e kha i chempui hi ka sat che vek ang ka tia ani lawm lutuk si amah pawh kal lo na ka pun avang khan i e pui lo pui lo sat che vek rawh dim reng reng suh kha tih mai a lawm ve ngang aniang chu a sawi ang khan ka lo sat bal vek mai a a bawp vel te kha ka sah khan a chem khan a ngam dawn lo tih kha a chiang reng a sazap puitling tawh engtia upa nge pawh kan hrilh ka sat chhum hlei thei lo tih khan a khatia scooter a phur tur kan nih vang khan lianpui pui tih kha rem silo a te thei ang ber khan ka sat sawm ka lo chan sawm a a va a va thiar ta. A vawi thumna khan nge mawni keimah khan min phur tel ta, kan hawng ta a. Khang te kha a nia ngaihnawm tur mipui tan a awm miah lo marawh chu vawi vawi khat a mahse saza pum lah kha chu an awm ve teuh mai thei a, keimah chuan ka la hre lem lo keini ai chak tak tak an tam dawn a, mahse vawi khata saza lian tawk tak mai pahnihna kan phur hawng kha chu Nghawngkawl pawh ni lo hnang min hlaihsak a, ka ngaihtuah pawh hianin a rit hi ka ti mi paw'n min han zawh hianin vawi khatah in la zo vek a maw min tih hian tam ve a, i aw la zo ve ka tia ka lo inchhuang rilru ve ang reng khawp a, la zo hi an awm ve tho mai thei mi tam tak Mizoramah chuan an awm pawn an tam lutuk lo mai thei a ka tia, tin khami kha i duh duh sawi rawi ve takah chuan ka van nei ve. Aw. I zanin kan inkawmna bik atan chuanin maw? Aw. Heti hun kha ni sela maw?